African pavan nei zan khat thil thu a millionaire ni ta chu. Tanzania-a lunghlu laih chhuahna te nau neitu pakhat chuan lunghlu vang tak Tanzanite an tih mai tlang lian tak tak pahnih a laih chhuah avangin zan khat thil thuah millionaire a ni thut mai. He African pavan nei hi Saniniau Laijar niin a lunghlu laih chhuahna atanga lunghlu kg 15 zetarit an laih chhuah hi an ram sorkar chuan US dollar makta duai thum leh nuai li zeta lei sakin a hausa ta thut mai a ni. Zan khat thil thu a millionaire ni ta Laijar hi pasatliah lo tak niin nupui pali ngawt a nei a, fa 30 a nei mek. Lehkha thiam lo ni mah se pianpui BA kan tih ang chi hi a ni awm e. Lunghlu laih chhuahna te nau neiin mi 200 vel a chhawr mek a, an zingah hian logistic expert, engineer leh geologist te pawh an tel. A hausak thut hma hian a hlawk lem lo avangin a mi chhawr te hi a bawng vulhna hlep atangin hlawh a pe thin a ni. A lunghlu khur atanga lunghlu vang tak, a awmna ram hming chawia Tanzanite an tih mai, tlang lian tak tak pahnih khawvela lian ber leh a dawttu an laih chhuah tum hian a neitu ber hi a awm lova, khur chhungah pawh a lut ngai lo a ni. An lunghlu laih chhuah hmasak zawk hi kg kua leh gram 27 a rit niin a hnuah kg nga leh gram 300 a rit an laih chhuah chhunzawm a, kum 15 chhung Tanzanite lian ber lo ni tawh thin kg 3 leh gram 38 a rit chu chiang takin a rawn khum ta a ni. Tanzanite tlang lian tak tak te hi chawlhkar liam ta June ni 18 a an laih chhuah ni tawh mah se hriat a hlawh nghal mai lo a, a neitu pa in June ni 24 a Tanzania sorkar hnena a hralh hnuah a chanchin hian khawvel a fan ta a ni. An hnathawktu te zinga pakhat chuan he hmuna thaw hi thil na mai a ni lo, a chhung hi a khu hle a, vaivut nawi kan hip lut nasa thei khawp mai. Heti chung hian kan hna chawlhsan lam erawh kan rilrua a awm lo. Kan hotu pa tana lunghlu kan lai chhuak hi kan lawm a, a lawm nan sahem hmin kan ei ngei dawn niin kan hria a ti. He lunghlu hralhna atanga za zela sawm chu Laijar hian a hnathawk te a sem dawn bawk a ni. Tanzania President John Magufuli chuan Laijar hi phone a bia in a lawmpui thu a hrilh a, thil laih chhuahna te nau neitu small scale miners ten ham thatna an nei chhoh mek a, tuna kan thil laih chhuah hian Tanzania hausak zia a tar lang a ni a ti bawk. Kum 2015 atanga thu neihna chang Magufuli hian thil laih chhuahna lamah tan la in sorkar hnen thleng lova a riral tur ven kawngah hma a la tha a, an sum lak luh pawh a pun phah nasa hle. Laijar chuan millionaire a nih tak thut awang hian a nunphung a dang lam chuang loh tur thu sawiin mi hausa tawn to a nih hma a a lo tih thin ang thovin bawng a vulh chhunzawm dawn a, a bawng rual 2000 zet te a enkawl chhunzawm dawn a ni. A din hmun a him loh phah sawt a rin loh thu sawi bawkin Laijar chuan helai hmun hi chu a him khawp mai, chuwangin ka hausak tak thut awanga ka him loh na chan tur a awmin ka hrelo. Zanreia pawh ke in duhna lai laiah buaina tawk lovin ka kal thei a ni a ti. Nupui leh fa chauh ni lo sum tam tak neitu ni ta Laijar chuan a lawm nan a bawng pakhat a tala, an awmna khua Simanjiro a van tlang tana thil tangkai tur a siam zui tur thu a sawi. Kum 52 mi chuan shopping mall leh school ka sa dawn a ni. Kan in bul lawkah school hi sak ka duh. Kan chheh velah hian mi rethei zirna in pa ngai a lut thei lo an awm teuh a ni. Lehkha thiam ka ni lo a, mahse thil engkim hi a nih dan tur ang thlapa kalpui ka duh thin. Ka fa te pawh mumal taka sum dawna kalpui turin ka duh a ni a ti. Tanzanite chu enge? Tanzanite hi lunghlu chi khat, gemstone chhung ko zinga mi niin khawvela lunghlu wang tak a ni a, Tanzania hmar lam Mariara bial chhunga Merelani chheh velah chauh a awm a ni. Kum makta duai 158 liam ta, Ediacaran period lai hawla insiam niin an chhut a, lunghlu chi khat diamond kan tih te ai hian a let sang khat zetin a wang zawk a, geologist te chuan kum 20 a liam leh chuan khawvela Tanzanite hmuh tur a awm mang tawh lovang an ti. July 1967 khan Goan puan thui tu leh a kah pa a rangka chak lai chhuak thin. Arusha Tanzania a cheng Manuel de Souza chuan Mirerani tlang bul thuta lunghlu dum pawl leh sen duk tlang lian lo te te a chhara Tanzanian sorkara an geologist Ian McLeod chuan lunghlu chi thar a nih thu sawi mah se awih har an ti a, enge a nih chiah hriat tuma hmun hrang hranga an enfiah hnuah Gemological Institute of America, Havard University, British Museum leh Heidenberg University ten lunghlu chi thar, ni danga an la hmuh chhuah ngai loh a nih tih an finfiah hnuah an pawm tlang thei ta a ni. Lunghlu hmanga sumdawnna kalpuitu Tiffany and Co chuan an hmuhchhuahna ram hming chawiin Tanzanite an ti ta a ni. Rawng chi hrang hrang awmin a hring, a sen, a senduk leh a pawl thlengin a awm a, a sakhat leh sakhat loh bakah a rawng leh a van dana zirin a man a into hleih thin. Kum 1967 a an hmuhchhuah hnu lawkah Tanzanite laihchhuah hna hi thawh nghal niin kum 1971 a an ram sawrkarin a thunun hma khan carat maktaduai fe an lo laichhuak tawh a ni. Kum 2015 a President Magufuli a rawn lal khan he ram rethei tak tan an thil laihchhuah te hi an ram mipui innghahna lian tak a tling thei tih hriain hma a la a, April 2018 khan Tanzanite an laihchhuahna Mirelani chhehvel zawng zawng hi a hung hmiah a, hei hian an thil laihchhuah za zela 40 vel sawrkar kut thleng lova riral thin chu a veng a, sawrkar sum lak luh a pung bawk a ni. Helai hmuna miner te nau zawk te hian sawrkar atanga phalna an neih hlawm laiin mining company lian tak tak te erawh chuan phalna nei kher lovin hma an la hmiah hmiah thung si a ni. An laihchhuah dan leh sumdawnna an kalpui dan tlangpui. Tanzanite laihchhuahna hmun an siam hrang hrang te hi a changkang lo hle a, a khur chhung a hrisel loh bakah vanduaina a thleng zing hle. Mahse heti chung hian a chheh vel mai ni lo, hmun hla zawk atanga he hmuna inhlawhfa hi an tam hle. Khawl an hmang mang lo a, meter 460 laia thuk te lei chhungah lutin suah dur leh lungtural an hmang mai thin a ni. Sawrkarin a hmun hma thlengin hauh mah se dan phal loh leh a ruka laihchhuah a bo lo va, a chheh velah hian dan phal loh anga lo lei chhawngtu eng emaw zat awmin eizawn nan an lo hmang ve mek bawk. Sawrkar kut thleng lova a riral tam bakah a laichhuaktu rethei te te ten broker te hnena tlawm tak taka an hralh loh nan nikum khan sawrkar chuan a bul lawkah trading centre a hawng thar a, a hralh dan kalphung a fel fai sawt. An laihchhuahna hmun chheh vel KM 24 zeta thui an hung tak hnu hian an laihchhuah pawh a pung sawt a, kum 2018 khan kg 47 leh gram 7 an laihchhuah laiin kum 2019 khan kg 781 leh gram 2 daih an laichhuak a, an laihchhuah tam ber tum a ni nghe nghe a ni. Tanzanite tlanglawn a dum pawl leh a rawng fim inpawlh chu carat khat cheng 10,000 vel chauh a nih laiin a tha chi a chhung dum pawl tak ngan chi chu carat khat cheng 10,000 atanga cheng 3,000 inkar man a ni thung a ni. Hmun danga awm ve miah lo a ni na chunga a man a tlawm chhan hi a laihchhuahna hmun a la thuk lo awanga a laihchhuahna senso a tlem rih vang a ni a, sumdawnna pangngai ni loa broker leh black a lei thin te hnena hralh a nih thin vang a ni bawk. Hmun pawn lawi zawka awm te an laihchhuah zawhah chhungril zawka an luh a ngai dawn a, a laihchhuahna senso a sang telh telh anga a man pawh a to tial tial dawn a ni. Zungbun mit leh tlereuh chi hrang hrang atana hman thin, mi hausa te incheina a tel thin, thil hlu tak niin khawvel hmun khat chauha awm, dan lo anga hralh nasat ni mah se, khawvel huap sumdawnna lunghlu pangngai diamond kan tih mai te a tluk lo. Kum khat chhunga diamond hralhna atanga hmuh chhuah chu US dollar billion 12 zet a nih laiin Tanzanite atanga hmuh chhuah erawh US dollar maktaduai 50 vel chauh a ni rih a ni. Ram rethei, Tanzania. Tanzania sawrkarin an rama thil hlu laihchhuahna hmun a thunun chhoh tak hnuah an thil laihchhuah atanga an sum hmuh te a sang tial tial a, mining industry ten kum khata an hmuh chhuah pawh US dollar billion khat a tling tawh. Tanzania hi rangkachak tamna ram ni bawkin Africa ram te zinga rangkachak thar chhuak tam palina a ni a, kum 2014 khan rangkachak atangin US dollar billion khat leh maktaduai ruk zet an la lut a ni. Heti mek lai hian a ram mipui te erawh an la rethei tlang hle. An ram mihring maktaduai 44 leh nuai kaw zinga za zela 68 chu mi rethei te aia rethei zawk BPL kan tih mai below poverty line huanga awm ni khata cheng 80 vel la lut pha chang chang an ni a. An ram mihring zela 32 chuan ei tur an tlachham bawk a ni. United Nations Human Development Index in khawvel ram hausa list a tih chhuah ah 59 na daihah an awm a ni. Khawvela Tanzanite awmna awmchhun Mirerani-ah hian vanneihna tawng buak tumin khawvel hmun hrang hrang atangin mi an fuan khawm a, retheih luat avanga duhthlan tur dang nei lo mi tam tak an nunna thapin an inhlawhfa bawk. Eizawn a harsat avangin thil laih chhuahnaah naupang kum tling lo an thawk tam hle. Thil laih chhuahna hmuna inhlawhfa mihang naupang kum 12 mi lek Wilson Peter an tih chuan a hun hman dan tlangpui heti hian a sawi. Khur chhungah lunghlu zawngin lei kan lai nasa thin hle. A chang chuan engmah kan lai chhuak ngai lo. Kan ril tram tawpah chaw ei turin inah kan haw a, chaw ei khamah khur chhungah bawk kan lut leh thin. Tlai dar ruk thleng hna kan thawk thin a, chumi hnuah ka haw thei chauh thin. In kan thlen hian ka chau lutuk chu ka mu phawt a, ka hahdam deuh hnuah ka thawmhnaw thlakin tui ka chawi a, ka nu ka pui zui thin. Ka mut meuh chuanin a lo tlai tawh viau zel a ni, a ti. Wilson-a pa pawh hi lunghlu laih chhuahna a thawk niin a chet sual avangin a ke a khawlo tawh a ni. Mirerani atang hian kum tin chawh rualin US dollar mak ta duai 300 vel thawh chhuah a ni thin a, a mi cheng mi 2,000 zinga 30% vel chu ni khata cheng 80 thawk chhuak phalo kan ti ang chi te an ni. Kum tinin Tanzania hmun hrang hrang atangin lunghlu zawngin mi tam tak an lut thin a, a tam zawk hlawh chamin an rethei ngaiin an rethei chhunzawm tlawk tlawk thin. Dam khaw chhuah tuma he hmun pan zinga tam tak chu naupang kum tling lo an ni. Mirerani atanga KM thum leka hla hian Tanzanite laih chhuahna hmun pui ber hi awmin mi sing thum vel hna thawkin an awm a, an thawhna hmun hi a him lo hle kan tih tawh kha. Gelatin tih puah palh, khur chim thut, lei chhung rila tui lian ang chi te a tam awangin kum nga chhungin mi za chuangin nunna an chan tawh a ni. Hna thawk tu zinga sangli chu naupang kum riat atanga kum 14 inkar upa an ni a, nitin a tla chawpa ei tur hmuh nan an inhlawhfa. A tam zawk chu mi hnuaia inhlawhfa niin khur chhunga inhlawhna hmu ve lo te chuan lui luanna hluiah lunghlu an zawng ve thunga an hlawh cham tlangpui. Lunghlu laih chhuahna bul lawkah hian a zawrhna hmunpui awmin an laih chhuah te chu a ngai ngaiin an hralh a, a leitute hian mawi hnai zawk a chhuahin ram dangah an hralh ve leh thin. Heng laia lunghlu an hralh chhuah tam zawk hi naupang te laih chhuah a ni. Kum tling lo hna thawka an chhawr te hi an rethei em avanga an chhung ten inhlawhfa tura an tirh liam te an ni hlawm a, a tam zawk chuan an nitin ei tur an hlawh chhuak chang chang. Khur chhunga vaivut khu an hip luh nasat avangin chuap lam harsatna an nei a, a chung lam atanga lungtla leh khur chim thut avanga thi thei reng an ni bawk. Naupang lam te phei chu khur chhung leh pawn karton tu atana an tirh kah ber te an ni. Helai hmuna naupang te din hmun chhiat zia hrein pawl hrang hrangin a khai chhuah nan hma an la a, Good Hope chuan lunghlu laih chhuahna a an inhlawhfa ka ngaih loh nan carpentry, tailoring leh auto mechanic an zirtir a, engemaw zat an chan chhuak tawh nghe nghe a ni. A naupan laia lunghlu laih chhuahna a inhlawhfa thin Muthias chuan khur chhunga hna thawh hi a awlsam lo hle, hlawh mumal nei lo leh thil ei mang lo a kan awm chang a tam. Lei nawi leng vak leh boruak bawlhhlawh lutuk awangin ka awm a na a, van neih thlak takin mechanic pakhat nen kan intawng hlauh a, a hnuaia inzir turin min la ta a ni. Ka thiante mi 50 chu ka thawh thinna khurah an la thawk mek a, mechanic puitling ka nih ve leh ka la chhuak vek dawn a ni, a ti. Tanzania President chuan tuna Tanzanite lunghlu tlang lian tak an lei te hi an khawpui ber Dar es Salaam a National Museum ah khualzin te hip nan an dah dawn tih a sawi a, a ven him lamah tan an lak viau chu a ngaih hmel thung a ni. Adama te bawk khian van neihna an tawng bo nge nge thin a, kut tling lova hausak erawh varung mahni tui ni lo awp keu ang lek niin an la dam laiin an hran san a, mi a a chang mai thin a ni.